Awle, min lo ngaithlatuten zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei. Dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Zuzual fanu kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia aw. Remruatpui, Larinsanga school ah kal a, keirawh chu in lamah ka awm thung. Inpui lamah Upeka ngaihvena va kal chu ka duh viau a, mahse Lalrinsanga'n kal zui vak tawh lo tura min tih tlat avangin ka kal lui ta lem lo. Lehlamah chuan U Rosie-in a haw tauhsan bawk si a, ka ngaihtuah ve reng mai. Mahse Lalrinsanga'n Intengeng lui ve deuh tlat ang, kan induh thiam ve deuh rih angai a tih tlat avangin ka kal ta lo va. Chanchin ngaihven pawhin ka phone chuang lo, chawhma lamah chuan Kan inbul velah thlasik thlai chinna tur vel kan buaipui a, tichuan chawhnu herah chuan ka nu dawr lamah thil lam ngai neuh neuh te kan lo nei bawk si nen chung te lam pah tur chuan ka phei a. Ka nu leh ka pa a kim a, customer awm loh lai chuan kan palin kan awm a, thil te kan ei ho a, a hlimawmin a nuam khawp mai. Ka nu leh ka pa te dinhmun hahdam takah an ding tawh tluk a. Hmuh nuam hi ka tan chuan fate tan chuan a awm lo vang. Chu mai ni lovin ka nu leh ka pa te Pathian thu lam an tui em em a, chutianga customer te an awm loh lai chuan keimahni ho chuan Pathian thu te kan sawi a, a chang chuan a hnial te pawh kan han inhnial deuh bap bap a, a chang leh kan han nui ho leh thin. Mite duhsakna leh Pathian avangin ka nu pawhin customer an nei tha em em a, an inhralh tha em em reng a, a va han lawmawmin a va han hlimawm tak em. Lalinsanga nu khan. Ka nu dawr pawh ropui viau lo turah khan a ngai ni ngei tur a ni a, mahni a kan sawi khan rawn kal tawh se, rawn hmu se ka ti ngawt mai. Keimahni tawkah chuan ka nu dawr pawh mi dawr anga ropui leh lian lutuk chu ni lo mah se, chhuan awm ve tawk viau a, kan dinhmun kan tun hma dinhmun te ngaihtuah chuan heti ang dawr te ka nuin a lo nei ta hi mumang lam te pawh ang rum rum zawk mahse tak ngei a ni bawk si. Tlai eirawngbawl hun hma deuh chuan ka nute chu ka hawsan a, in ka thleng chu eirawngbawl la hun chiah bawk si lo nen ka thlai siamna tur, thlai tuhna tur vel ka siam fel velah chuan chawhnu lamah tlai lam a lo ni bawk si ta nen thlai te kan tuah a, tui te kan pe nghal a. Kan pahnih chauh a ei tur a ni bawk a, thil siam engmah hau tak a awm lova chawhmeh ṭhing neuh neuh kan lo nei bawk si nen ka hmanhmawh duh lem lo a. Pangpar bul vel te chu kan tifai a, kan inluah thar hi a nuam reuh riau mai. In mal ding a ni a, a compound ah hian thlai han chinna tur te, pangpar han siamna tur te a awm a tin pangpar te pawh a awm sa ve bawk a. Ka nu pawh khan pangpar te pawh a zawrh thin kha le pangpar zawrhna ringawt ah pawh sum tam tak a hmuh thin kha tiin pangpar te chu siam belh chhoh zel a, zawrh theih tura tih chhoh ve te ka rilruk a, ka phur khawp mai. Chutia pangpar vel ka lo buaipui lai tak chuan ka pasal school bang a lo hawng a. E khai e khai, lo kal teh lo kal teh, enge khalai khan i ti a? A hei thlai te ka lo ching a, thlasik thlai vel, bean te ka lo tuah a, bakah hei pangpar vel hi ka nu pawh khan pangpar te a zuar thin si a, zawrh tham turin ka inbuaipui ve teng ka tia ka lo phur viau a. Larinsanga chuan e khai e khai, khatiang lampang kha chu buaipui vak teh suh, thlai i ching a nih chuan chu chu tawk se. Pangpar tih vel kha a buaithlak mai mai, tunah kha raipuar i nih tawh kha, inchhungah awm mai mai rawh, ka tiang a hna te i thawh a, pangpar te i tih ai buaipui vak vak te chuan thenawm khawveng ten an hmu cheng a, a pasal chuan a van duat lo awm em em te an ti dawn asin, lo kal teh lo kal teh, thil hrilh tur che ka nei ania tiin Lalrinsanga chu keipawh chuan ka zui lut ve ta. Inchhung ka lut chu room ah inthlak turin a lo lut lang nghal aniang. Keirawh chu ka ke te ka kut te kan sil fai a. Nakinah chuan Rinsanga chu room atangin a rawn chhuak a, inpuiah ka rawn haw kawi a, nuihza thlak lutuk. Kan utuvui pawh lo haw ve leh tak kha. Ehe, koh loin a lo haw ta tihna mi a? Ka hre tawh bik nang, a duh dan danin a awm aniang ti sawn. A, sawi inchhungah sawn a lal ber bawk a, a duh dan danin awm kual vel mai mai teh se. Ka nu leh ka pa ten an duat bawk a, duat tih inhre khawp a nih saw. Larinsanga chuan a ti a, a that loh chu dik tak chuan ka li phal bawk si lo a, U Mama pawh ka ngaihtuah ve ang reng lutuk a rilru a awm reng a, a dressing tuiluma deh chhunzawm te leh kha tih ang tih fai that enkawl zui kha a ngai si a, ka nu ringawt chu harsatna eng eng emaw ka nu lah insawiselna neuh neuh a lo nei ve tawh bawk si nen ka ngaihtuah rilru thin lutuk a, e ngaihtuah ngai reng reng lo. An mahni in ngaihtuah thei alawm. Tunah chuan keimahni pahnih in ngaihtuah ila maw? Anni ho chuan mahni in ngaihtuah ve rawh se. Bakah chu, U Rosie lo haw tawh a, tunah chuan rilru hahdam takin nang pawh awm la. Chhunah pawh engmah lo tih ngai lo, hnathawh ngai lo. I duh leh i nu dawr lamah i nu lo va pui la, chu chu tawk zawk. Keimahni inpui lamah chuan ka la zai reng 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 suh ngaih pawh ngaihtuah suh. Lalrinsanga chuan a ti zui mawlh mawlh a. Kan nupain eirawng kan bawl a, Lalrinsanga fel em em na chu eirawng te hi min bawlpui zung zung zel a, amah hi a che zung zung a, thil tih lah hi awlsam bawk si, kei lah tlemin ka lo rai puar lian ve tawh deuh a, tlemin ka mawng te lo rit ve tawh deuh bawk si nen. Nau han pai a han rai puar chiah hian pasal fel leh fel lo kar hi chu a van lo hla dawn tak em tih te pawh ka ngaihtuah chhuah phah fo thin a, mahse ka pasal Lalrinsanga erawh hi chuan Engmah sawisel tur ka hre lem lo. Min duatin min ngaihsak thiam em em a, an in lama kan awm lai pawhin min duat thiam em em a, ka lam atang tlat thin a. Mahse keimah zawk khan a nu leh pa te ka hmai zah avangin amah ina inti awl thiam ve deuh tura min tih pawh khan tih tur ka zawng hram hram zel a. Tianga kan pahniha kan han indan takah phei chuan min duat thiam khawp mai, thawmhnaw suk te pawh thil lian tham deuh suk phei chu amah vekin a ti tawh a. Eirawngbawl tam ngai bawk si lo, rei lo teah kan eirawngbawl kan peih a, zanriah kan ei a, kan zanriah ei lai chuan a rinsangah chuan umm eng pawh ni se tunah chuan U Tuvu i lo haw ve leh ta bawk a, bike thar lumna chhungkaw chaw ei ho te pawh kan buatsaih dawn nia, U Mama han zia deuh phawt se la. Lalrinsanga chuan a ti a. Ngawite keini hi kan phur ve viau a, kan surprise dawn kan ti a. Mahse kan han sawm venga chhungkaw chaw eikhawm kan ti ang a, a kal pawh hian rawn kal leh duh hlawm lo vang a. Lalrinsanga chuan, Chung em em ah te chuan an rawn kal ve bawk ang chu. Chutiang a, chhungkaw chaw eikhawm kan buatsaih a rawn kal duh lo a nih ngat chuan. Engtin nge an tih thin kha? Mi chuan sawi seng, Ka ngawi mai mai lo ang, ka en liam mai mai lo ang, an ti ang. Mahse maw kei erawh chuan, Chhungkaw chaw ei khawm kan buatsaih a rawn kal duh lo a nih ngat chuan ka ngawi mai mai tawh ang a, ka en liam mai mai tawh ang. An lak atang hian ka hrang hmak tawh ang. Chaw chaw ni tawp mai ni. A ni leh engtin nge ka pa chanchin vel kha ni ta? Lalinsanga chuan e taka ni e kha pawh kha e khai ka hre lo, sawi chhuah ngam a ni si lo a, ka nu hian a ruk hian a lo hre reng tawh nge ni ang tih te pawh ka ngaihtuah a, ka nu lah hi ah tunlai chho hi ka ti nge maw ni, a hrisel lo chho tan riau mai a, ni pawh hi lehlamah chuan an ngaihtuahna an rilru dik lo lutuk a, rilru leh ngaihtuahna dik lo reng reng hi chu maw. Hrisel te hi har a, taksa te hian a tuar thin a, eng pawh ni sela, thil dik loh leh thil tha lo te chu thup reng thei a ni dawn hleinem. Ka pa pawh chutiang anga mi sawi kai khawp a lo nih tawh te chuan an langsar viau tawh tihna a ni mai a, ka nu in hre kher lo mah se lan chhuah hun a la awm dawn khawp. Ka nu hian a hriat chuan aw, tunlai chho chu i sawi ang deuh khan a ni la hrisel lo tan, hrisel lohna in a tlak buak chho ve si a. Chuti anga rilru natna turin han tlak bawk leh ta chiang chuan a taksa te pawh hian a hriselna lam te pawh hian a tawrh phah bawi bawi lo ang tih pawh sawi theih hleih nem kan lo ti a. Larinsanga chuan chu lam lah keimahni thu keini thu ni hek lo le, Pathianin a tawk te tein engkim a rel vek a rel zel tur a ngai ang. Aah! A buaithlak, anmahni chungchang lampang pawh hi ngaihtuah a sawi vak vak pawh hi ka peih lo, Lalrinsanga chuan a ti a. Chaw kan ei khama kan chaw eina te kan ti fel zo a. Thutthlengah chuan kan pahnihin kan thu dun a, tih lai tak chuan Lalinsanga phone a lo ri a, kan lo en hmasa vat a, ka nutei lo ni. Ehe ka nutei nih kha, kha tiin Lalinsanga chu kan pe a, Lalinsanga chuan loud speaker ah dahin ka nutei chuan phone a an bia a. Lalinsanga fel ve em em na hi chu a chhungte lamin an phone reng reng ka kiang a, a bula ka awm ve lai a nih hi chuan loud speaker ah hian a dah zaih zel a, engkim hi ka lo hre ve vek zel. Nupa inpawh tlan hi nupa nih tawh chuan a pawimawh em em a, nupa karah thuruk a tam lutuk te hian nupa inrem lohna a chhuak thin. Tin, mahni chhungte lam biak hian loud speaker ah dah a, pasal te hriat tir ve emaw nupui te hriat tir ve emaw hi a pawimawh viauin ka hria a, hetiang kawngah chuan kan nupa hian kan fel ve dun khawp mai. Ani pawh chhungte nen lam an inbiak chuan a chhungte lam nen an inbiak chuan loud speaker ah hian a dah mai zel a. Kei pawh ka chhungte lam nen kan inbiak chuan ka pasal ka kiangah awm ve nih chuan loud speaker ah ka dah mai thin bawk. Ka nutei chuan, Bawiha Lalrinsang, i pa chungchang ka inhre ve tawh em? Tunlai chu hei i pa chanchin hi a thangva ang reng viau a nia aw. I nu hian a hre tawh em aw ka tia la hre lo nge mawni? Nia kha, kei pawh ka lo hria a, a zia lo khawp mai mahse ka nu hian Engmah la sawi chhuak lo va, la hre lo nge mawni? Nge, a ruk hian a hre a hria nge mawni te ka ti. Tunlai chu amah lah hi insawi sel neuh neuh na hi a nei a, mahse kha kan u Rosie pawh lo haw chho leh tawh a, a tihzia khawp mai. Ka nutei chuan, I u Rosie rawn haw kha e, engmah ni leh chuang lo vang. I nu hi a ruk hian a hria ang a, heng a hriat vang te hi mi niang le? A rilru leh ngaihtuahna hah. Rilru lamin a lo tuar deuh vang hian a taksa hriselna pawh hian tuar chho ve tan nge mawni le te ka ti mai mai a, engmah hi sawi chhuak duh lo niang a te ka lo ti mai mai a, ka nutei chuan a ti a. Larinsanga chuan a chungte pawh chu ni ve thei tho bawk. Marawh chu chutiang te lo nihna chuan keini fate hnenah tal te chuan a sawi te pawh sawi ve tur a ni dawn lawm ni? an ti a ka nutei chuan. Ngawi teh Bawia, i nu hi e, i bulah a sawi duh lo te pawh a ni maithei a, i umama bulah te chuan a rilru hahna te pawh a lo ser in a lo sawi ve daih tawh maithei asin. Eng pawh ni sela, ngaw rawh, keimah hian kan sawipui ang i nu chu a lo la hre miah lo te pawh a ni maithei a, eng pawh ni sela, i pa pawhin a khawsak dan phung te a sim theih nana Chhungkua nupa kara inrem lohna thleng se tihna lam ni lovin i pa zawk a insiam that theih nana i nu hnenah hian keimah hian kan zawt anga kan sawipui ange ka nutei chuan a ti ta. Larinsanga leh ka nutei te an inbe zo deuh chiah tihah chuan ka cousin Apuia te an rawn kal a, Apuia chuan hei cheng chengkawl kan chhit a kan man teuh mai a, in dang thar te in dang hlim te an ni sia. Chawhmeh te an lo nei lo ang, ahh chawhmeh ei hmeh that tur tha te an lo nei lo palh ang e a ti a ka nu in i u te va chhuah ve rawh va pe ve rawh a ti a hei ka rawn pe ve che u tiin Apuia chu a rawn nui sui sun mai ekhai aw Apuia chu i van fel ve i naute hi chu aw mi hian van ngaihtuah thei thin tak em ka ni hi chu a fel ve ngawt mai keimahni tak tak ai pawh hian. Mi hi a ngaihtuah zawk a mawn chu aw tih tur hi a ni a, kan ti zui luam a. Chengkawl lah chu min rawn pe hnem phian mai leh nghal. Apuia chuan, Ah kha, ni dangah te pawh kan la man leh zel mai thei a, thil dang te pawh kan rawn pe ve leh zel dawn cheu nia, thil pek i nuam dawn tlat mai kha, i lawm thiam dawn tlat. Lal Apui, mai mai thin a che a, thil pekah te tunge lawm lo vang? Lalrinsanga chuan, Khaia Apui, kha min pek tam hmel sia, Lei a ngai lo ang maw? Pawisa ka lo pe dawn che mi? Apuia chuan nui vur vurin cheng nuai khat min pe thei dawn te a nih ngawt loh chuan min pek buai tum min pek tum buai lo mai rawh u. In indang hlim sia e, sum leh pai in mamawh dawn dawn nen tak takah kha kan man hnem tum tak a nia. Ni dangah pawh kan chhit fo va, tiang hian kan man tha ngai lo va, mahse tun tum chu kan rawn hlawhtling ve deuh va. Ah, inpui lam pawh kan pe, i nute pawh kan pe, Apuia chuan a ti a. E, ka nute in pe tel ve maw i va han fel tak e aw, Apuia tak hi chu aw, nakinah fa i neih hunah chuan aw, i fa chu ka duat sak ngawt ang che. Apuia chuan, E, kha i fa neih fa neih, a la hla dawn lutuk kha lampang kha chu fiamthu pawn sawi duh suh, tiin a nui vur vur a. Kalna tur lenna tur ka nei sia, hei ka thianpa nen nula rem tur tha deuh kan hria a, chuvangin kan kal leh mai ange tiin rei lo te ah chuan a thianpa nen chuan an chhuak leh ta. Chengkawl chu min rawn pe tam ang reng si a, Larinsanga hnenah chuan tam ropui sia kha ka nute lama pe ve tho bawk si a, pawh nise naktuk chu u pek a ngaihven pahin ka nute va then vei la tha ang. Larinsanga chuan a ngai ve leh zel a mawni le, ka nute lah hi ngai pawimawh thin sia aw. Aw ngaih pawimawh ve tur alawm, pe ve ang pe ve ang a tam lutuk. Hetiang ka chu kan pahnih ringawt te chuan kan ei seng dawn lo lutuk, chuvangin va then ve ila. A hrim hrim ah chanchin inngaihven loh lutuk pawh hi ni bik lo. A lungawi lohna te inhuat deuh chang ka chu a awm thin mahsela indo tlat tur a ni lo kei chu tha ka ti lo. Naktuk ka school kal rualin ka kal ve dawn nia ka ti lui ve ta tlat a. Rinsanga pawh chuan engtin mah min chhang zui ta lo va rem ti a niang chu maw. Tichuan a tukah chuan tukthuan te kan han ei kham hnu chuan Larinsanga school kal tur rual chuan ka nu te chengkawl pe tur pahin an in lam pan tur chuan kei pawh ka insiam ve a, kan pahnih chuan kan chhuak rual a. Larinsanga chuan kalkawngah chuan eng pawh ni se nia. Lo va kal la u peka te pawh eng nge a chanchin chawihkhawm te pawh kan buatsaih thei hnai dawn em tih te pawh a inngaihven ang a, nang i kal chuan ka rawn kal dawn lo a, kei pawh tlawh fo hi ka duh lo kal fo hi ka duh lo. Mahni ka kal bak kha tihian ka la kal leh miah lo a, U Tuvui lo haw tawh bawk si a, a hmel hmuh hi e a nuam lo lutuk a, tum luk reng mai bawk si a e, an inchhung lamah hian nuih te pawh hian nui ho ve ngai lo maw ni le aw ka ti U Rosie te hi. Ah, nula senior ve tawh nia, phanchang ve tawh nia, kei ka nih inti thei inti chin ve tawh nia, hrethiam mai mai teh Lalinsanga chuan senior te chu fiamthu te an duh an nui duh deuh deuh zel alawm maw le, enge nula senior phanchang nih avanga Kei ka nei va intih ngawtna tur chhan pawh nei ami? In lamah an hausa a, awmpui an nei thin tih vel bak. Amah lah in chutiangin thil turu tak nihna nei chu pawh ni chuang bawk si lo. Zahpui awm mai mai em mai a, Larinsanga chuan a ti a. Kei erawh chu ka lo nui mai mai thung. Tichuan ka nute in ka thleng a, inchhung kan lut chu sitting room lamah chuan u Peka TV a lo en a. U Peka chiah chu ka hmu. Ehe, U Pek khawnge ka nu? U Peka chuan a vawiin chu in entir turin damdawi in lamah kal a nih kha. A nih leh U Rosie awm lo mi a? Awm e, room lamah kuan kan room a ti fel a niang ka ring. Hei, chengkawl ka rawn pe che u. A cousin ten chengkawl an chhit a, an rawn man hnem lutuk a hei min rawn pe ve a. Kan insem a ka rawn sem ve cheu nih hi. U Peka chuan, E khai, a va lawmawm ve. Remruatpui tak hi chu aw, mi hi ngaihtuah thin a lawmawm e. U Peka chuan a ti ve ta mial mai. U Peka tawngka a chhuakah pawh chuan a mawi lo ang reng khawp mai. Mahse U Peka pawh a inhmu chhuak chho ve tan dawn ta te pawh a ni mahna. Ka nu pawh ka lakah hian inhmu chhuak chho tan tur ang tak hian a awm ve thin a, ka hre lo le. An rilru leh ngaihtuahna te pawh hian ka lam hian hawi ve tan tawhin ka thinlung duhthusam te pawh hi a thleng tan chho ve mek dawn te pawh a ni mahna. Tichuan chengkawl chu kan dah sak a, U Rosie an room atang chuan a rawn chhuak a, insuk tur a rawn chawi chhuak luk luk mai. Ehe U Rosie insuk tur i va ngah awm ve? U Rosie chuan. Ngah ang chu, ka Aizawl chhuk thlung khan tumah lo insu hek lo le. Nin awm ania tih tur tih tur hawina lama pengah hian tih tur tih tur ti hian nakin lawkah eirawng bawl hun a lo thleng leh ang a. Ka ning, keini pawh hi in dan dan ngaihtuah ila tha ang, inpuiah hian awm reng lo ila tha ang. Tih tur a tam em mai tin U Rosie chu phun zui hlak hlak chung chuan bathroom ah chuan a insuk tur nen chuan a inchawi lut a. U Peka chuan, Aw thiani, i insuk hma khan ka ke chu min han tihfai sak la, min han tuilum chuan min han deh hmasak sak la. U Rosie chuan bathroom chhung atang chuan, Nang lah hi tih tur tih lai mekin lo ngawi reng rawh, a hunah chuan ka ti mai ang. Thil hriat reng pawhin mi lo hrilh zut zut zel mai. Nangmah te pawn lo indep ve ta che. Dehsak dehsak patling pui nih tawh kha. Naupang chhia anga enkawl hi beisei in phut suh. Tih tur tam zia te hi hre ve lo ami? Tikhan kan room zawng zawng ka ti fel fai zo chiah a. Insuk tur lah ni se heti zo zai hi awm a. Ka nu leh ka pa te lah hi thawmhnaw suk dawn apiang hian suk tur hi lo nei ve teuh zel mai bawk si. Nutling patling pui si hi an taksa te hian tifai tha peih lo nge ni? Thawmhnaw bal hi an nei a, kham awm lutuk mai. U Rosie chuan bathroom chhung atang chuan a rawn ti a. U Peka chu ka lo khawngaih ve deuh avangin, Aw U Pek, U Rosie buai te chuan keiman ka lo tihsak thei che alawm, khawi ka lo dehsak ang che, khawiah nge tuilum chu a awm ami? U Peka chuan, Flask ah sawn tuilum a dah sa in ka hria a ti sup a, tichuan tuilum chu chawhtawlh ah chuan kan va siam a, chi te kan alh a, U Peka chuan lum lep lep ringawt khan rawn siam rawh aw, tichuan lum lep lep chuan ka siam sak a, chawhtawlh lian vak lo chuan U Peka ke sil sak a deh sak tur chuan U Peka awm thutna lamah chuan ka inchawi phei. Chute U Peka thutna lama U Peka ke deh sak sil sak tum a, tui ka chawi phei lai tak chuan U Rosie chu bathroom atanga rawn chhuakin ka hnung lamah chuan rawn kalin U Rosie chuan ka kut chu min rawn ben sakin ka tuilum chawi lai chu chhuatah chuan a baw tlat chuai mai. A mak ka va han ti tak em? U Rosie chuan, Enge a, ka pasal a nih hi. I lo inrawlhna chhan tur kha engmah a awm lo. A hunah chuan keiman ka rawn tihsak ang che ka ti ni lawm ni? Enge ka pasal hi? I u Peka hi nang nu hian e ka hre thiam alawm. I ngaizawng deuh a nih kha nang nu hian. A dik tak chuan e, in pa zirtirtu sikul private a thawk ve satliah mai mai ai chuan i u Peka hi i hmu tai tih ka hria alawm tlawn lungawi hi i tum a. I rilru hi e ka hmu tlang vek. U Peka chuan, Aw, Rosie tak chu aw, a van buai thlak thin tak. U Rosie chuan rum zetin U Peka chu va enin kut zung chal chuan a kawk a, Nang kha lo ngawi chip cham rawh, lo tawng hlek suh. U Peka chu ngawi ta. U Rosie chu tiang lam a ni lo, i buai si a, U Peka'n min lo sehsak rawh, min lo dehsak rawh lo ti si a. Khawnge kan lo tihsak ve kan lo pui ve ange tiin nangmah ka ngaihtuah vang zawk che nih kha. Chutiang rilru kawi ka pu reng reng lo. Engatinge chutiang lam lam zawng te a min a rin theih le? U Rosie i ti mak hle mai. U Rosie chuan, Ngawi hmak rawh, khatiang khan insawi thiam tum reng reng suh. Ka sawi tawh ang khan e, inchhungkaw dinhmun zawng zawng ka hre vek. Mi rethei chhungkua puan rawn chhawm pawh Lak pawh ka laksak duh lo che kha i hria em? Khatiang puan man to pawh ni lo kha ang kha chu e. Ka taksa ah hian a bet tur hi ni lo hrim hrim. Chuvangin nang hi chuan hausak i chak a ka hria lawm. Lalrinsanga i neih i neih chhan pawh hi an dinhmun vang bak hi ni lo. Chuan tunah i pasal aiin ka pasal hian hna tha tak, hna sang tak thawkin hlawh tam fe zawk a nei tih i inhriat takah hian tiang hian i tlawn a, ka hre vek alawm i rilru hi. Chuvangin e lo inrawlh hlek suh. U Rosie, i ti mak hle mai. Ka tui chawi kha tui sa deuh lo ni phei seng chuan kha ka ke mai ni loin i ke pawh buak anga kan ke kang dawn tihna ania. A chi loh hle mai. U Rosie chuan, Duh leh kang durh pe pup ang hmiang! Lo kang pawh ni se kei chuan sum ka nei alawm, ka enkawl dam leh vat mai dawn a. Lo kang ta phei seng chuan ni e, nang atan chuan huphurh awm ngawt ang chu. Enkawl dam turin pawisa sum leh pai i nei ve dawn der si lova, khatiang i ke, savawm ke ni awm tak kha, i tin te kha e nail polish ka hnawih e in ti ve a, nail polish man tlawm lutuk. Enge i chengkawl min rawn pek te chu a mawng chhut ngai ang chi kha a mi, a mawng tan bun ngai ang chi kha a mi? Ka tih turah te khan a lo awm leng e aw, ka peih miah lo ania, a mawng tan sa a, a mawng kat sa a min rawn pe lo nih chuan kei chuan ka peih lo, ka pai a ni loh pawn thenawm te ka pe dawn. Rosie chuan a ti hmawk hmawk mai, ka thaw deuh halh a, Rosie i ti mak e, aw a mawng kat sa vekin alawm ka rawn pek che u, u peka chuan a tawk a tawk, i insuk lai kha va chhunzawm rawh, ka ke chu rawn dep lo la ni mai. A tul leh keimahin ka indep sak ka indep mai ang. A reng reng a, khatiang a, mi tui chawi lai inben buak sak em em kha chu e, a over mah mah a ni. Chutah U Rosie chu U Peka lamah chuan kal pheiin U Peka chu va din chilh a, thinrim hmel tak chuan, Nang hian engtin mawi sawi a? Sawnu saw, Sawnu zawk sawi tan dawn tihna mi a? Nupui ai hian Sawnu sawi tan dawn tihna mi? Nangmah ka ngaihsak vang che leh ka ngaihtuah vang che rawn haw leh ka nih hi hria em? Rawn haw leh lo tawp ila tha tur a nia. Ka nu lah, ka rawn mo hma kha chuan engmah insawiselna neih awm an sawi ngai lo thenawm te pawn kan rawn mo ve chiah a, ka chumi ka kham a ni, ka kham i tir reng a insawisel reng. Min rin a chak vang mai mai nih hi. Mahse e, lo ngai reng rawh u. He inchhungah hian maw, ka tha hi chutiangin ka luan ral tir mai mai dawn lo reng reng. Chutiang taka a niin a, i ke a silsak che a dehsak che i thlahlel a nih chuan lo indep mawlh rawh u. Lo indep der der ula, lo indep delh delh ula, ke chauh lo pawh kha lo deh til vel la, ke chauh lo pawh kha lo silfai tir rawh, tiin U Rosie chu thinrim hmel zet chuan bathroom lam chu a pan ve leh ta. Tingaihna ka va han hre lo tak em, keimah chu ka lai deuh hui mai. Rosie bathroom lama luh leh hnu chuan U Peka chuan, Remruatpui, hrethiam hram hram tei U Rosie hi chu a buaithlak. Bakah hmeichhia chu period mood swing in neih thin hi khatiang te pawh kha ni mahna lo hrethiam mai mai teh. Ka nu chu a rawn haw dawn tawh angem? A chanchin te i zawt em i phone em? Tiin thutthlengah chuan lai deuh tak chung inthlahrung bawk si chuan kan thu ve leh a. U Peka chuan, Ka la zawt miah lo a, a rawn haw ve tep tawh ang. Enge tih tur pawimawh i nei nge? I nei loh te chuan tikhan lo awm ve mai mai la, U Peka chuan a ti a. Bathroom chhung atangin Rosie chuan, Nangni pahnih kha in awm in awm dan ka fimkhur ru aw, ka bih thla thei ka bih thla thei vek cheu nia, in thawm pawh kha ka hre pha lo maw intiang a, in thusawi zawng zawng pawh kha ka hre vek ania aw, ka beng hi a chhe te pawhin lo ti ange Rosie chuan a rawn ti. U Peka chu a nui huk mai, kei pawh chu insum tak chung chuan kan nui ve a, U Peka chuan A va han tul lo mai mai tak e aw, i hna kha thawk mai mai teh. Engtin nge maw awm tura min ngaih reng reng le? Chutia U Peka a ti zo chiah chu U Rosie chu bathroom atang chuan a rawn chhuak leh a. Kawng dawm meuhin bathroom kawngkhar pawnah chuan rawn ding chhuakin, Vanlalpek, ngawi chip cham rawh. I hria em, engtin nge kan inneih hma khan i tih kha? Kan inchhungah pawh engmah i ti ngai lo vang. Ka nau nupui a awm a, engkim a ti thei vek. Chuvangin nang chu i rawn lawi lut ve anih pawhin, i rawn mo ve anih pawhin, kan innei anih pawhin i awm mai mai ang, in inei awm ang thovin i awm der der ang a, siamsa ei, mut der der a ni mai. I ti vel a ni lo mi kha? En ta che tunah hian enge ka tih mek ta hi i hria em? Nin awm lutuk i nu leh pa lah hi bathroom chhungah hian lut se an zunna te hi e tleuh tha mang lo hian an chhuahsan a hing hum hum zel bawk si. Tar lam kum upa lam phei hi chu an zun te hi e hing u chuak thei ropui sia ka kham ania ka ning ania hrilh rawh heng chungchangah te hian i nu leh pa pawh hi hrilh rawh i pa pawh hi inti changkang viau si sawrkar hnathawk I nu lah ni se chuti bawk. An chet dan hi e ṭhing ru thei lutuk. Mite hi chuan zun thlum natna te an vei a, i nu leh i pa hi chuan zun hing natna hi an vei aniang. An zun te hi hing u chhuak thei lutuk ringawt mai. U Rosie chuan a ti zui hmawk hmawk a, tichuan bathroom chhung lamah chuan a lut leh ta. A mak ka van ti tak e aw, U Rosie han awm dan em em chu. Tiang em em a han huai sar sar mai chu. Officer changkang em em leh hna ropui tak thawk chunga rawn mo ni seng chuan ka la hrethiam. Mahse chutiang a ni der si lo. An chhungkaw lam te chu ni e an lo hausa a nih pawhin. Amah hi chuan chutiangin amah hian inchhuanna chiam tur a nei bawk si lo. Amah lah ni se nula senior upa ve lampang tawh lo ni a. Tin, sorkar hna tha tak a thawk tih pawh ni chuang bawk si lo. A mak ka ti ngawih ngawih mai. U Peka hnenah chuan, Eng pawh ni se U Peka kal phawt ang e. Ka nu chu a lo haw leh i lo hrilh dawn nia. Saw chengkawl chu ka sawi tawh ang khan a mawng ka kat vek tawh a, tisawn silfai a. Chhum tawp emaw kan khatiang a siam nghal theih kha a ni a. Ka nu hnenah i lo hrilh dawn nia. A, in nupa a, in private time neih tur te ka rawn tih chhiat sak cheu niin ka hria. Chuvangin ka kal phawt ang e, tiin in atang chuan ka chhuak ve leh ta. Bike thar lawmna tur atana chhungkua chaw eikhawm kan buatsaih tur chu ka thlak ka nghakhlelh tawh khawp mai. U Rosie-in a min han tawngkhum dan te chu ka bengah chuan a cham reng a. Nang mi rethei, in dinhmun i nu leh pa te dinhmun zawng zawng pawh ka hre vek a. Hausak i hausak i chak tih ka hria alawm. In pa aiin kan pa in hna tha zawk a thawk a hlawh tham zawk a nei a, chuti kha tih a tih vel zawng zawng te chu ka bengah chuan a cham a, ka rilru a na ve ang reng khawp mai. U Rosie eng pawh ni sela, i hmu dawn alawm kei hian hausak ka chak nge chak lo tih te, in pa hi ka thlahlel nge thlahlel lo tih zawng zawng te chu nang hian i la hmu ngei dawn alawm. Chhungkaw chaw eikhawm hun kan han buatsaih ang a. Ka pasalin bike thar a neih pawh in hmu ang a, tichuan kan inchhung zawng zawng pawh in hmu ang a, i la phu zawk ngei dawn alawm le, ka ti rilru sauh sauh mai. Tichuan eirawng ka bawl zawh vek tawh hnuah Larinsanga a lo haw a, vawiin chu ka rin aiin a rawn haw tlai. Larinsanga chuan, Nia, vawiin chu naupang ho kan inkhelh pui a, nuam kan ti lak lo lutuk a, duh aiin kan bang tlai a nih hi. Nge vawiin lam te i lo buai em? Chuan engtinge taka u peka chu enge a ke lampang te chu condition a a tha e kha? A ni leh enge i u tuvui chuan engtin nge lo tih che? Ka nu lo awm em? A vawiin tak chu ka nu lo awm lo, in entirin damdawiin a lo kal a, kan nghak deuh a mahse a rawn haw har ta ang reng sia. Ka haw san ta nih kha. U Rosie pawh a insuk vel kha kha. Ehe, U Rosie insu ve maw? Insu ve e, mahse, mahse kha buai a inti khawp mai a, tih tur zawng zawng chu ti kha ti, ka tih vek a ngai a, a ti a. U Peka lah chuan a inneih dawn a, engmah. Hna i thawh ngai dawn lo tih tur a awm lo. I nangmahni in ang tho in i awm mai mai dawn. Ka nau nupui a awm a engkim a ti vek, a lo ti vel ni tur a ni. Chung zawng zawng te chu U Rosie chuan a sawi chhuak vek a thin a rim in. Larinsanga chuan, Chutiang chuan U Maman U Rosie bulah lo ti a maw? A ti aniang chu, chu an nupa hriat ah U Rosie in tiang chuan a sawi chhuak hmiah hmiah lo awm le. Larinsanga chu thutthleng atang chuan tho chhuak in, Ka u in chutiang chuan a lo ti a maw? Va han chak lo dawn tak em? Ngawi teh ka va kal nghal dawn a mawni le, ka va ṭham nawk nawk mai dawn a mawni le ka na ke na chuan le. Eng a ti nge a ka nupui hi chhiah hlawh ange ni pawn a lo en ru reng che tihna a ni maw? A nupui hnenah a inneih hma hma atanga chutiang a lo sawi vel le. A a. Insum mai mai teh, ngaithla liam mai mai teh, en liam mai mai teh. A ho lutuk, anni ho hi kan khin zel chuan e, thinrim reng rengin, lungawi lo reng rengin kan nun leh kan hun kan hmang dawn a. Ka nu kan sawi ang deuh khan, thinrim leh lungawi lo reng renga nun leh hun hman chu taksa te pawn a tuar thin a nia, stress nasa lutuk te, tension nasa lutuk te a. Hun hman hi chu maw taksa hriselna in a tuar duh. Chuvangin a, an nih ni chian in ni mai mai teh se. Ka an nupa pawn in mil lo, vawiin pawh e ka awm chhung ringawt pawh khan an inhnial reng mai. Rosie lah chuan a huai em em khawp a, Lalrinsanga chuan a huai ang chu le. Huai lo thei lo dinhmunah ka nu leh ka pa ten an dah a, an siam miau alawm le. Huai ber rawh se sawi inchhungah sawn. Chutih lai tak chuan Larinsanga phone a lo ri a, Larinsanga chuan sawi lai mekin hei ka nu in min rawn phone ta. Larinsanga chuan phone chun pick up a loud speaker ah a dah leh a, chutah Larinsanga leh ka nu inbiakna chu kei pawh chuan lo ngaithla ve in ka nu chuan Bawiha tunlai chu ka rilru a buai ang reng khawp mai, taksa hrisel lohna in min tlak buak mek lai laiin i pa chanchin vawiin chu I nuteiin min hrilh a, tak tak a ni ngei turah ka ngai a, i nutei berin min hrilh bawk si a, a hrehawm ka ti khawp mai, a rawn ti ta sap sap mai. Lalrinsanga chuan hre lo ni awm takin, Eng chanchin maw ka nu? Aw, i pa chuan office lamah thawhpui hmeichhia nen a tu ber kha nge ka hre lo, sawi an kai deuh a ni awm e. Ani chuan engtin nge i tih dawn ka nu, ka pa chu i an khum piap piap mai dawn nge engtin nge ti tum? Nge an office ah chuan i va kal anga, chu hmeichhia chu i va an khum hrep mai dawn ami? Ka nu chuan, Ngawi teh chutiang a tih buan buan chet buan buan chi pawh ni lo. I pa kohhran upa a lo ni ve bawk si a. Chutiang chuan kei thinrim ila. Chhungkua kan mualpho dawn. Chhungkua kan mualpho ai chuan tiang hian nga ngawih mai mai tha zawkin ka hria. Lalrinsanga chuan e ka nu i ngawih mai mai chuan ka pa khan khatianga a lo awm tawh anih chuan maw a sim miah lovang chuvang chuan chet la la in nih nih ni turin duh leh kohhran upa nihna atang pawn tla hmak tur pawhin bei zawk rawh chu chu tha ka ti zawk a ho lutuk a dik tak chuan e ka pa hi e a chutianga piang thar teh lua pawh kan hre lo. Dik tak chuan ni e, khawvel lamah chuan mi fel ve pangngai tak a ni a, ruihhlo te an lo ti lo va, tin sum leh pai kohhran an thawh lawm te a lo thawh tha a, eng vel vang mai mai hi lawm kohhran upa pawh nih mahni pa te mah ni se e, mi hriat lem loh hian ka pa hi chu a kohhran upa nihna kher kher hi chu ka chhuang lo ve khawp mai, thil dang te hi chu ka pa ni a, hei chen hi min enkawl sei lian a, kan duhzawng min tihsak a, ka chhuang ve lutuk. Mahse Kohhran upa nihna kher kher hi chu ka chhuang lo ve khawp mai. Chuvangin ka nu, thu dik i hria a, i finfiah thei a nih chuan finfiah tum zawk la, i finfiah thei vek a nih phei chuan che bawrh bawrh rawh, engah mah ngai suh. Ka pa ah khan ṭuan la, a rawngbawlna pawh a tla hlawk rawh se, a pawi reng reng lo, Lalrinsanga chuan a ti bawrh bawrh a. Lalrinsanga chu a hmalah chuan ka lo hmet a, insum deuh teh ka lo ti. Rinsanga chuan, Engah mah ka thusawi chu ngai lovin, ka nu bulah chuan ka pa chungchang chu a sawi chhunzawm mawlh mawlh a, keimah thleng chuan a sawi kai a. Remruatpuia a en dan te hi ka duh lo. Tin nang pawh ka tih kha, in en dan hi a dik lo. U Rosie chu in duat em em a, mi hausa fanu, chhungkua in enkawlna discipline tha taka sei lian a ni, in ti hlawrh hlawrh a. A khawsak dan kha in hria em? A duh hunah Aizawl lamah haw thla a, a duh hunah a rawn haw chho leh a. A duh dan danin a awm a. Kan hrilh ang che. Ka ngawi mai mai ang ka sawi lo ang ka ti a. Mahse tlem laia Aizawl a a chhuk thlak lai pawh khan min rawn phone a. In nupa khan inpuiah kir leh rawh u. Keini kan awm peih lo. Inpuia awm kan duh lo. Nu leh pa enkawl turin nangni kha inpuiah kir leh rawh u te kha min rawn ti vel a. Ka thin a ka ka thin a rim a rim dan chu e. Mahse vawiin thlengin ka la sawi chhuak miah lo. Mahse vawiinah chuan ka sawi chhuak ta nih chu. Khatiang mihring kha nia. Nangni chuan in hlauhtlawn a, in duat em em a. Mahse tunge ti zangkhaitu zawk che ka nupui nge? Ka umama nupui tih chu ka sawi fiah ngai loin nangman engkim i hmu in i hre vek. Mahse vawiin ni thlengin nang leh ka pa hi chuan Remruatpui hi fakna tawngkam khat teh pawh hi inkar tang hian a chhuak ngai lo. Mahse harsatna leh mang an nain tawh chuan ka nupui erawh hi chuan a ngaihtuah em em cheu va. Keimah zawkin ka lungawi lohna ka sawi chhuah pawhin ani chuan lungawi lo tur kan ni lo, kan nu leh pa te, kan u te an ni a, chuvangin kan ngaihtuah tur a ni a ti hram hram zel a. I hria em? A nu leh pa te pawh hi maw? Zu zuar ruihhlo zuar thin tiin ka pa nen khan in hmusit tiraw? Mahse maw? Ka nu. Engtik ni emaw chuan mak in la ti khawp ang. Ka nu chuan, Ni e, a, keini pawh hi fel lohna tam tak kan nei a, tunlai chu kei pawh ka inngaihtuah ka inngaihtuah a, tianga taksa hrisel lohna ten min han tlak buak chhoh takah phei chuan kei pawh hi ka rilru leh ngaihtuahna a dik lo a ni ka ti a, a, i nutei pawh hian min sawipui a, min zilh min zilh ve thin a mahse i pa ber heti hian a si a, pasal te hi thlawp an ngai si a. I pa lamah ka ṭan loh te chuan pa i pa lama ṭang lo mo te lama han ṭan daih te kha a dik bik chuang bawk si lo a, mahse i pa pawh hi lehlamah chuan dik lo chu ka ti ve ṭhin a, engemaw chang hi chuan kei ngei pawh dik lo ka inti a, mahse a nge kha tawp ber a i rawn sawi kha eng nge? Remruatpui nu leh pa te a za zuar ruihhlo zuar tuin hmu si te nakinah chuan han tih kual vel kher kha a ṭul ka ti lo. Engtin chiam mah nakinah chuan a awm chhuah chhoh theih dan an nei chuang lo vang an ni pawh an dinhmun ngai rengah bak khan an ding lem dawn em ni? Tikhan pa i remruatpui pa inzaina pawh i hlawh atangin ka rulh sak a ni i ti a, mahse khang te kha chu keini sawi phah ka ni lo a, tunah phei chuan in indang tawh a. In inchawm thei a, ei in hmu thei tho nih chuan i duh leh a inzaina pawisa an puk rulh sak mai ni loin a nu leh pa te pawh va chawm vek mah la, khang te kha chu pawina a awm reng reng lo, ka nu chuan a la ti zui hram a. Larinsanga chuan min rawn melh deuh zak zak pah chuan, E ka nu, engmah hi i hre lo, in la hre dawn alawm, Remruatpui nu leh pa te hi maw? In la hmuh in in la hre dawn alawm. Eng pawh ni rawh se, ka pa chanchin chu ka pa chungchang chu i hre tawh a, finfiah theih dan tur, fiah dan tur kawng a awm a nih chuan fiah dan tur kha ngaihtuah la, chuvangin ngawih liam mai mai ai kha chuan ri chhuak rawp rawh, chu chu kei chuan a tha ka ti zawk, kan nih nih kan ni anga ni mai, kan mualpho a nih pawhin piang thar lo leh Pathian nena inpawhna tak tak nei si lo a, sakhaw rawngbawltu a lang a mawi a, Farisai khatiang ni ai kha chuan e. A rawngbawlna pawh kha kei chuan thawn hlawk mahse pawi tihna pakhat mah ka nei lo. U Mama pawh ni rawh se, insiam tha rawh u insiam that in ngai vek. Hei, chaw kan ei dawn, tiin Lalrinsanga chuan phone a off zui ta. Reiloteah chuan zanriah kan ei a, zanriah kan ei lai chuan Nichin kha chu aw, ka nu leh ka pa te chungchang lampang kha i sawi tlang ta pawp pawp mai dawn emaw ka tia ka lo ip chawi chawi hman a. Larinsanga chuan sawi tlang dawn lo ve, engah nge ka sawi tlang ang le? I lo hria maw kha? Ka nu pawh hi inhmu chhuak ve tan dawn aniang kan ti thin na chu. A rilru leh ngaihtuahna chu khatiang kha la nih tlat kha. I nu leh i pa te dinhmun hian a surprise dawn alawm. Kan dinhmun pawh hian an vaiin kan min phawk tir awk awk dawn nia. Ngawi rawh, engtin nge chhungkua chu eikhawm hi kan buatsaih vat angai a ni, Larinsanga chuan a ti a. Ni e, chhungkua chu eikhawm hi kan buatsaih vat angai, kei pawh chuan ka lo ti ve mai a. U Rosie-in ka tui ken lai, min ben buak sak te leh min tawngkhum dan zawng zawng te erawh chu Larinsanga hnenah chuan ka sawi vek duh lo. Thil zawng zawngah pasal te hnena vui hmui pu a, midangte chungchang avanga pasal te bula vui vui te hi a tha ka ti lo va. Keiman ka la hmuh tir ve ang a, keimah tunge ka nih hi ka la hriat tir ve dawn alawm, ka ti rilru ve ta zawk a. Zanriah kan ei kham a, khawiah mah leng chhuak lo ang zan in chu, kan in hi luah lum ang, in luah lum tam hi a tha, kan nupa chuan kan ti a, ka nute in lamah pawh kan kal lo va. TV hi neih ve ngai a ni, TV en tur hi awm ve mai mai sela tha, phone ringawt mai hi chu lunglawm a kim chiah lo, Lalrinsanga chuan a ti a. Ni e TV hi ngawi teh neih dan tur ngaihtuah ve ila tha ang, kan tuak ve dawn nia ka lo ti ringawt a, Larinsanga chuan nia inkhel te an en duh hian TV ah ngei mai TV tlem a hmai lian ve deuh hlek a lo hi chuan inkhel te hi en a nuam thin lo va, ka phone a lo ri a kan en chu ka nu Larinsanga nu zawk a lo ni a, kan pick up a ka nu chuan engati nge a inpa phone a lak theih miah lo va. Hei U Maman biak a duh a, biak a tum a tum a phone a la thei miah lo. Khawngaih phone i dah U Maman biak che tum a nih chu. Aw room lamah khan ka charge a, ngawi teh silent a ka dah ka lo la off lo a nih chu. Khawi maw tunge keimah kan lo bia nge? Ka nu kha be rawh tiin phone chu ka pe a. Larinsanga chuan loud speaker ah dah leh nghalin, Nu enge a? Ka nu chuan, Aw khai U Maman biak ka duh che a. Khawi ka lo bia nge? Ngawi rawh, phone kan pe nge tiin ka nu chuan U Mama chu phone an pe a. U Mama, U Peka chuan, Larinsang eng nge sikul kal hi tikhan la thawh chhunzawm zel i tum a mi tih a tihna mi a? Aw ka thawh chhunzawm zel mai loh te chuan bakah ban tumin kan sar ten ban an phal lo va, bakah pawisa tam tak rulh ngai ka nei bawk si a, Ka thawh tur dang tha ka hmuh mai loh te chuan ka thawh zel loh te chuan Lalrinsanga chuan a ti ta daih a, ka lo nui ve ringawt mai. Chutah U Mama chuan, Hei kei hi hna ka zawm theih mai hmel si lo a, engtin nge mawni ka ai kal hi ka tir a ngai dawn si a, i va kal mai dawn a mawni le te ka lo ti deuh a. School lamah hian engzah nge in hlawh reng reng a, school a i hlawh ai chuan ka ai va kal zawk la, i hlawh tam thei zawk lo maw? Lalrinsanga chuan, E, ngawi rawh, aw mam, i ai kal tur a lo tul a nih pawhin duh leh in nu te pawh u Rosie te pawh tir la, a nih loh pawhin midang chhawr zawk rawh. Kei chu school lamah kan sir ten kan principal ten hmun dangah ka thawn phal lo a, ka hlawh chu a tam emaw tam lo emaw engzat pawh ni sela ka lungawi e, chuvangin ai chu ka rawn kal lo mai ang, Lalrinsanga chuan a ti ta. Chutia Lalrinsangana chhang chu ka lo thaw huai mai. Chutianga ti loin i ai ka rawn kal ang nge lo ti ang tih chu ka hlau ang reng. U Mama chuan, A ve khanglang te chuan le, i induh ve khanglang tihna maw ni le, i tan kawng tha zawk ka hawn sak dawn che a. Tihian ka ai te i va kal ve anga, nakinah keimah ka lo kal leh theih hunah pawh kan pu ten an lo duh zawng te an lo duh viau phei te chuan hna te pawh i tanah kawng a ku mai thei asin. Helaiah private sikulah hlawh tam lo lutuk thawk a ni tin a, va kal ve nghut nghut ai chuan office changkang zawk leh office tha zawk ah te chuan kal la, i tan pawh tha zawk daih tur a nia. Mahse chutiang ka inchhuang e i ti ve khang lang dawn a nih chuan e, kal ma lek rawh duh leh Urozi pawh Urozi pawh kal tir anga ni mai. E, kal tir rawh kal tir rawh, ni e Urozi kha kal rawh se. A ni, mi changkang, mi hausa fanu, lehkha thiam, sap tawng thiam, vai tawng thiam, Urdu te pawh thiam hial lo mi? A ni kha va kal rawh se, Larisanga chuan a ti a. Min rawn melh rulh a, kan pahnih chuan a ruk chuan kan nui a. U Mama chuan, Kher kher tak te chuan aw, kal hlek suh. Nang lo pawh ka ai kal tur tirh tur hi hei U Rosie kal lo mah se ka hmu dawn lutuk, tiin thinrim hmel deuhin U Peka pawh chuan phone a off ve leh ta. Phone a han biak reng reng te hian thinrim hmel deuh deuh hian an tawng thin a. Kan chhungte ho hi chu an buaithlak ve thin ngawt mai. An inbiak zawh chuan Lalrinsanga chuan, Ve mai mai tak chuan le, chutiang ka ai va kal rawh kal suh tih vel mai mai. A ni thunun theih mai mai turah hian min ngai a nia nge. Tunah chuan pa ka ni tawh, a ni aiin pa ka ni hma dawn. Hei, pa ka ni hma dawn ka ni tep tawh a. A ni erawh chu Rosie chu tun thlengin nau pawh la pai lo a ni ang chu, Lalrinsanga chuan a ti a. A, an la pai lo mai mai niang, an pai ve tep tawh ang. Nau pai leh pai loh te chu chutiangin duh leh duh loh lam pawh hi ni lo. Pathian thu thu hi ni a, chuvangin ni pawn pai ve vat tur a ngai ang. Larinsanga chuan han pai ta se kan u Rosie chu han rai no in han rai puar chho se e, phir lian lutuk mai han pai se ka ti ngawt mai. A han hla chhe leh dawn ropui se that chhe ve ropui mai si a, engtin tak awm ang maw? Larinsanga chuan a ti a. Kei erawh chu ka nui ringawt a, naute pawh hei incheck tir a hun leh tep tawh a, Pathian zarah tluang takin kan nei thei tur a ngai ila. Pa tak tak i ni thuai dawn e, kei pawh nu nih ka chak ve tawh. Fate han nei ila, helaiah kan inah pawh tihian kan pahnih chauh a awm loin fate kan neih chuan khuar te pawh zia awm ve deuh ang a. Bakah TV te pawh ni e neih dan ngaihtuah vei la tha ang. Ka nute biak tlawn leh an ngai a ni. A rinsangah chuan a ngai teh fo lo, i nute biak tlawn an ngai lo, hlawh ka nei ve reng alawm. Kha, an pawisa, i pa zaina pawisa kan rul vek tawh a. Chuvangin kan lei ve dawn nia, installment pawn a lak thei alawm. Chutah ka hmelhriat ten an zuar alawm. Naktukah school kal pahin ka rawn be chhin dawn nia, Larinsanga chuan a ti a. A tuk zingah chuan ka nuteiin min rawn phone a, Larinsanga nuteiin ka nutei chuan kha i nute hnenah chawhmeh ka pe phei a, lo va la ve rawh u, Larinsanga kha lo va kal se, lo va la ve rawh se, in in chu a hla deuh hlek sia, ka rawn kal thleng peih lo nih kha, chuvangin nute inah in ta tur pawh ka dah, Larinsanga lo va la rawh se. Awhaw ka nute eng chawhmeh nge a van lawmawm ve? Ka nutei chuan ka sawi dawn lo, ka surprise dawn cheu. Eng pawh ni sel Rinsanga va kal se lain ta tur ka sawi sa vek tawh kha, ka ti hrang sa vek, va ngaihven rawh se a rawn ti a. Rinsanga chu zing karah chuan ka nute in lamah inpui lamah chuan phur fahran loin ka nute in chawhmeh tur ka dah tih vang chuan a kal ve ta. A kal dawnah chuan Rinsanga chuan bike hi hla deuhah hian dah ngai thin si a, A buaithlak thin khawp mai engpawh ni se, ka nutei min duhsakna ni ve sia kan va kal ange tiin Lalrinsanga chu chhuak ta. Rei ve deuh hlek hnuah chuan a chawhmeh vala chu a rawn kir a, Lalrinsanga chuan inchhung a rawn lut chiah chu Behlawi ka lo mal mawlh mawlh a, zahthlak lutuk zahthlak lutuk. Ngaithla teh ngaithla teh ka thusawi hi tiin ka behlawi mal lai chu ka banah chuan a rawn vuan a. Aw eng nge tikhan ka mal anga ka lo ngaithla dawn lawm sawi ta che. A ngai lo, behlawi mal chu ngaihthlak chi pawh a ni lo. Zahthlak u chuak over ultra pro max lutuk. Ka pa chu thuthang chu a lo dik tak tak a ni. Ka va kal lai khan sawn man an lo dil a nih chu le. A ni maw tiin Lalrinsanga chu mak tih hmel deuh chuan ka en a. Ni e le sawn man an lo dil ka pa, a awmzia chu an thawhpui nu a bialnu nen khan an lo indek sa lai tawh a nih chu tiin Lalrinsanga chu chair atang chuan tho leh in thinrim hmel zet chuan ka kiangah chuan a vei kual ta vel a, aw a va han pawi vawng vawng tak, chutiang a nih chuan ka pa chu a rawngbawlna chu an hlihsak ngei ngei dawn tihna a ni maw ka ti vawng vawng a, Lalrinsanga chuan hlihsak ngei ngei dawn hlihsak hmak rawh se. He rawngbawlna hi e a phu hlawl lo tichuan inhmu chhuak se la, Pathianah inhmu chhuak se la, piang thar se la, chutih hun leh ah te chuan duh leh upa an thlang leh a nih chuan a van nei viau tihna a ni ang, an lo thlang tawh lo nih pawhin a phu tawh lo ni mai, mahse e a zahthlak khawp mai, tiang chuan e khaikhaw eng pawh kan hawi ngam kan hmu mi hmel eng kan hmu ngam dawn emaw ni le? A Rinsanga chuan a ti vawng vawng a, amah la Rinsanga zawk tak chu ka van lainat tak em. Mood off deuh chung chuan ka behlawi mal chu ka chhunzawm a, Larinsang, thil dang zawng zawng ai chuan ka nu ka ngaihtuah em mai. Hrisel lohna ten a lo tlak buak ve neuh neuh tawh si a, chutiang rilru natna ten an tlak buak leh ang a, ka nu chu engtin tak awm zui zel ang maw ka ti zui vawng vawng a. Tichuan chumi kar nilai zan inkhawmah chuan ka pa pawh mualpho thlak takin Kohhranin an phuar a, a rawngbawlna zawng zawng te pawh hlihsak a lo ni ta. A tuk ni lai thawh tan ka pa an phuar Kohhran in dan pawn an hnawh chu an phuar zan. A tuk ni lai thawh tanah chuan Lalrinsanga hnenah chuan eng pawh ni sela kan chhungkua in chhiat kan tawk a ni ringawt mai a lungngaihna buaina mang anna rapthlak lutuk maiin min nang ta thut mai si a chhungkua in tihhlim a ngai. Chuvangin keini pawh hian kan programme kan thil tih tur hi kan tih vat a ngai a ni. Zan intlai hian chhungkaw chu eikhawm chu i buatsaih mai ang. Mama pawh rawn kal ve thei tawh ang. Thei loh tak leh bike te pawh ni va phur ang a. A tih dan a awm mai ang, ka ti Lalrinsanga chuan. E, khai ni e, kha thil kha hun chiah e, ngawi rawh. Sa lei tur zingah kan zawng anga, order kan siam anga, tichuan tlai lamah chhungkua a lehlam lehlam kan sawm tawn dawn nia. Kan thiante ho nen i nute lam nen ka nutei te ni se chuan i ni te kha ni bawk se la. Lalrinsanga'n i ni a tih chu Apuii nu kha a ni a, ka ni tak tak ni loin a ni hi ka pa ka zen a ni. Tichuan ka nute lam nen chung ho chuan kan eikhawm chu na tha ni mai. Kan in luah thar, kan in luah thar tih la kan in dan lawmna leh kan bike thar lawmna. Ka pa te, ka nu te, u mama te, u Rosie te chuan e kan inchhung an rawn hmu ang a, ka bike thar an rawn hmu bawk ang a, ma kan va han ti dawn tak em? Lalrinsanga chuan a ti a, ani pawh phur ta khawp mai. Tichuan tlai lamah chuan chhungkaw chaw eikhawm Buatsaih turin kan inpuahchah ta. Larinsanga sikul kal hlanin keimah nu in min rawn phone a, I pa chanchin kan lo hria a, a va han pawi vawng vawng tak em ve aw hei. I pa nen pawh kan khup lap mai, kan meng khup lup mai, a pawi kan ti lutuk tawngtai pui a ngai nasa hle mai, ka nu chuan a rawn ti a. A dik tak chuan Larinsanga nu leh pa te hi keimah nu leh pa te chungah te hian an rilru a chhia in a tha lo em em a. Mahse, ka nu leh pate chungchang an sawina te hi keimah nu leh pate hnen lamah hian vawi khat mah ka sawi chhuak ngai lo. Chutiang a ni chung chuan ka nu ve thung chuan chutianga kohhranin an han phuar a rawngbawlna te hlih sak an ni a, chhungkua mualphona lo thlen takah chuan pawi vawng vawng hle mai tiin tuarpui takin kan tawngtaipui nasa dawn nia ka nu chuan a la rawn ti hram hram zawk a. Lehlamah chuan keimah nu leh pate mah ni se ka nu leh pate hi chu An rilru, an rilru hi tha ka ti a, ka fak ve thlawt a ni. Chhuna Lalrinsanga'n min rawn phone a, Kha, ka nute ka nutei te ho pawh an vaiin ka hrilh vek tawh a, an vaiin an rawn kal khawm vek dawn e. Tumah absent theih loh. In absent a nih chuan kei hi chhungkaw thil tihna reng rengah ka absent ve tawh ang. Ka tih hmak avangin an vaiin an rawn kal dawn e, Lalrinsanga chuan a rawn ti a. Tichuan ka thiannu, min pui turin ka sawm a, Apuia ka cousin, chengkawl min rawn pe tupa kha min pui turin ka sawm bawk a. Tichuan eirawng bawl turin tlai lamah chawhnu lamah chuan keini pawh kan inpuah chah ta. A ruk tak chuan kei pawh chhungkua chu kan han eikhawm tur te leh kan dinhmun ka nu leh ka pa, U Peka te, U Rosie te nupain an rawn hmu a an rawn hre chiang tur chu ka phur rilru ve kher mai. Aw lehkha tih zawng kha tun chapter kan ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a, ngaithlatuten ngaihnawm in lo tih leh ngei ka beisei. Inzavai chunga min lo ngaihthlak saktute thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a, rang thei ang berin next chapter rawn dah leh ka lo tum dawn nia aw. Hei regular taka nitina ka dah pawh hian Thenkhat hian comment lamah hian a khat lutuk rawn tih hian awm leh zauh thin a, in hmuh loh vang nge aw ka tia. Ahh notification in hmuh loh thinna chhan kha chu ne a hma mi chapter kha in like loh thin vang a nih ka ring a, like zel ula maw notification kha chu rawn kal zel mai ang. In zavai in hun hman nuam vek ule.